Thế là hiền lùi ngồi đâu mày hi lâu luang à bây giờ lắm rồi sura vàng yên lâu liền à hey nó bút mày à luang anh ấy thôi tắc thì hiền luang về à môi khóc mày hù nôm khóc mày thế lùi hi mi tâm tắc tan mal som na ni à thế là à qua số là qua lâu lằng thế là veng zong zong ta na ei zon na ra ni an ei zon na ni an chung ko chom na ni lai veng mi te tan te lai lui luang me ka hi ta tang hian lai veng mi ten lung ten la a balu ten la a tractor ten en ti hian nasa takin he ta tang hian na an thoka veng khat alo chom ve ni te lui hian te lui hi lai veng te tan mi tam tak tan mal som na alo ni chung ko to chom na pui fanau te chom na mi ta tam tak te ta na mal som na thlen tu alo ni chu tiang ani me klai chuan helaya dil pathum alo oma luang chuak ve lo dil oma ni hey luang chuak ve lo dil om ve a ta hian oma chuan helaya po hian luang chuak ve lo dil ve pokani hey anin len lei tuk lova e po hi luang chuak ve lova lai pon luang chuak ve lo dil om ve ani chu tiang chuan henglai sir vela luang chuak ve lo dil te tam mai heng ho po hi tui fek an tui vek an eng te po hi dilami te po tui vek an ya solaya luang me poso tui tho ani ma se heng tuya te hian danglam na awmani laya luang me tui hi chu mi tam takta na mal som na ani kan ti to kha maro chu he luang ve lo dil te hi chu mal som na ani ve thelo ti chuan an mani thevin awma an luang chuak ve lo ani chutiang bok chuan mihring nuna po hian chung kwa te kalom khoma helaya dil pathum le dil te anom khom angin chung kwa te po kanom khom thin a mihring nun te po mihring te po hu ho ten kanom thin ma se helaya dil pathum om khom ma se heng dil te hian fin nan nei ve lo an mani hi anin fin ve lo re renga mani thevin anom chutiang bok chon chung kwa te po sitting ring ma te in chunga te kan thu kom dul thina ma se mani nin kanom thina ni mani nin kanom thina ni chu chuan mihring nuna mal na te alo thena mania om nuam ti na te min nei tira chu chuan rel rulam harsana te tunlaya la re mem depression te anxiety te min nei tir thin ani harsana tam takan nuna a then thin chu wang chuan he lui ang hian mihring nun te po hi luan chua ve angai thin ani ti chuan he tui hi he luan chua ve lo di la tang hian nakina chon thosi te lo piang anga ran nun chi sang te lo piang anga alo tropanga alo balanga chuta tang chuan mi te ta na harsana thlen tu nan na sik nan na thlen tu mi te tina tu mai alo ni don ani chutiang vok chon mihring nuna po luang chuak lo nun hi chu mi te ta na harsana thlen tu te kan lo ni thina chung te ta na harsana thlen tu te kan lo ni thei ani mi te ta nok sak te kan lo tling theya mi te ta na ti buai tu mai kan lo ni thei ani chawang chuan he lui ang hian luang chuak vela mi te ta na mal som na ni vela mi te engma ipe thelo ani poin mi te tinatu ni lo la mi te engma iti sak thelo ani poin ibula om mi ten nuam ti sela mi te tan engma ti thei i lo nei lo ani poin mi te tan nim na thlen tu lo ni vela mi lui mi tam takta na mal som na ani angin nang po mi zong mi tam mi tan mal som na ni lo tum la mi tan luang chuak vela luan chua nun hi anuama manitan thowani an luang chuak anga ti chuan tui na thar chu kan hne na
aron ching chuak lenga kan luang selanga kan thar sel don ani he dealer ai chu leong chuak ve lova tui thar te lo amin lo lu thin ma sela aliam ve mai don ani athan chu aluan chua ve lo wangin don thar tur ane ve lo amara chu luan chua nu ne ro hi chuan kan dong thar thi ani achan chu alo luanga athar alo luang lu thin ani chowang chuan e luile luang mek luile elaya luang ve lo di la tanga zirtur tam tak te po kan la nei om he ara chu du to kila e tuna kan soya tang hian mi te ta na mal som na then tu ilo niang u ilo luang chuak veang u kan theina zon zona luang chok ve la mi tam tak tan mal som na li la chuan inun chu alo hlim mai do ani nang mal som na niang che